Khaile, Daniel Sailo thihna chungchangah hianin thusawi neuh neuh a tam khawp mai a, chu chu kan thlir ho leh lawk dawn a, chuan tuna ka chhiar tura hi press release tawi te a ni a, hei hi a inziak deuh vak a, a inziak deuh vak ti ila a inziak deuh nual a, mahse tawi te ka chhiar dawn a ni tichuanin an group a an rawn post te kha kan chhiar chho ang a, tichuan ni sawmpali thla thum sahni sawmhnih pali. Ningani zana Daniel Sailo te hian an inkawta lei laiin leivung hi dumping ground atana ruahman ni loah an paih a, Local Council in a hriat rualin a peih chhan zawt tur leh peihna hmun a nih loh thu hrilh turin section hruaitu pahnih lam kal a tir a, Daniel Sailo hi a lo mu tawhin a nupuiin a lo dawng sawng a, Local Council te nen pawh phone hmanga inbiak zui a ni. Tha taka inthlah nia kan ngaih laiin a tuk ni 15 thla thum sahnih 24 zirtawm ni tlai lamah Daniel Sailo hian section hruaitute hi an inah kalchilhin darkar kha chhunga ngaihdam an dil lo nih chuan FIR theh luh a vauin kutthlak duh hial khawpin a che zui a ni. Hemi boruak hi hriain ni 15 zirtawp ni zanah Daniel Sailo hnenah thil awmzia sawipui a hrilhfiah ngaite hrilhfiah turin Local Council leh Yma hruaitute len zui a ni a, Daniel Sailo hian khawtlang hruaitute hi chapo leh hmusit taka lo dawng sawiin an rawn venga hmusit thu leh engah mah ngaih loh thu te, an rawn veng phum a duh loh thu te, chenna tlaka a ngaih loh thu te sawiin tawngkam chhia chi hrang hrangin khawtlang hruaitute a lo tawng khum a. Thu tha engmah sawipui theih a nih loh vangin khawtlang hruaitute hian rilru na takin kan hawsan a ni tiin hetah hian a rawn ziak a. Tichuanin a dang hi chu kan chhiar zawm rih lo ang a, group a thiante post ni awm tak hi kan chhiar leh phawt ang. Hei kan pa te thian ho group ah an sawi a, a inneihna Ainawn vengah khan yma leh Local Council te kha a ti thinrim tawh a, yma in an ensan si a, a ruang pawh a inah an chawlhpui zuai a, an inpui ramhlunah an la phei a, mahse ramhlun lam pan yma ensan an nih vang khan An kut kawih duh lova, thlanmual thleng chu an kalpui ang a, khawr in lianpui vel engmah a awm dawn lo a nih hmel an rawn ti a, tiin hetah hianin kan hmu a. Tikhan an thu post kan chhiar chu a ni a, post hrang hrangah hianin hemi hi an rawn ti nasa ang reng khawp mai a, comment na a tam a, tin a tha zawnga comment a awm laiin a tha lo zawnga comment te pawh a awm nual a, chuan hemi Daniel Sailoa thihna chungchanga a inneihna hi Ainawn vengah a awm a, An khawtlangin an ensan an tih hnuah hianin ramhlun lam pawh hian an ensan tih ang zawng khanin thu leh hla kha social media comment kha a awm nawk mai ni. Chumi a nih vang chuan thu dik tak zawk Pu Tanpuia ramhlun veng lai yma President an biak biakna call record kan ngaithla ang a, tichuan a tul dan zin reaction kan nei chho leh dawn i aw. Ih kan hun veng laiah khanin khatia ruang in lak chung tlang vela kha ih media hrang hrangah hian an darh kual a khang te kha thu dik a ni reng em tih vel te pawh kha rawn hriat chian kha kan duh deuh hlek a maw ih Lalmi lamin an en san a ramhlun lamah an la phei a Yma en san an lo nih tawh avangin tih te pawh kha thu kha an awm deuh a khang lai vel kha min hrilh chiang them le. Ni e. Eng pawh ni se tiang hi kan rin sa deuh a nia. Eng emaw thil lo thleng a awm pawn media lampang hi chu kan entertain vak lo dawn emaw ni kan tia amaherawh chu tukin zing lamah kei pawn a tak chuan ka la hmu chiah lo nang a mi in a rawn sawi neuh neuh mai a hei thil thu dik hrul deuh si. Tuna Pu Tanpuia'n media lampang entertain lo deuh a tih kha a awm lutuk a ni. Media lam han in han notice deuh hlak hlak hi chu a nih dan phung dik takah chuanin thu dik lo hi a tam zawk a, chuvang chuanin han in nghah tlak hi a ni vak thin lo a, chu chu ka rawn sawi leh lawk. Ih tiang hian social media thil a dal chiam mai a an rawn tia. Engpawh ni se ngawi phawt ila. Insawifiah, thil han sawifiah te pawh a ngaih te chuanin kan inrawn anga kan la sawifiah ve dawn nia kan tia. Amaherawh chu nia nangmahni ang eng emaw a rin tlak thin ang te chuan han sawi te chu pawi miah lo a. Thil kha nia an han sawi dan kal hmangah chuan tuna i sawi ang deuh khan thil kha a kal a keini lampang hi han sawi ta ila tlata Ainawn venga khawsa cheng khan ni tan mahni inah An mahni veng boruak lampang kha chu kan sawi phak a awm lo a, khawtlang nena an intih thiam lo chungchangah te ih khatiang lampang kha chu kan sawi tur pakhat mah a awm lo a, amaherawh chu keini vengah hian tihian a nu te. A unau te an lo man inpui a awm a, ih an rawn tlu lut chu a ni deuh ber a. Ih YMA chuanin e chutiang anga rawn ti ta chu kan pawm mai tur alawm, amaherawh chu ih helaiah veng chhung mi leh sa an ni tawh lova, ih veng dang mi an ni tawh a, a seilenna veng ni mahsela Mikhual ang kan tan chuan hian in tawh a, chuvang chuanin mikhual anga lo dawnsawn a kha a fuh ber anga kan tia Branch Committee paw'n chutiang chuan kan rel a. Heta han sawi dan ang kha chuan ensan an nih vang emaw, thil lo tih fuh loh vang te emaw khatiang ang deuh khan an sawi niin kan han hria a. Kha lampang kha kan rilru a kan ngaihtuah lo hrim hrim a, kan ngaihtuah tur pawh a ni lo a. Amah pawh ni lo se, midang tu pawh ni ta ang se. Social media atanga sawi tam ber chu ram hunah pawh an lo ngaihsak tha thum lem lo, khawtlang hruaitu ten an lo ngaihsak duh lo tih ang zawng te khanin sawi kha tam em em a ni. Ama awmna he Ainawnah pawh khanin eng ang pawn khawtlang khanin khawtlang hruaitu ten boruak lo nei pawh ni se, Ainawn veng chhungah awm a khati ang boruak a lo nih si takah chuanin ram hun an mahni inpui lampangah an la chho a. Helamah ramhlun lampang an lo vui an lo buaipui a nih pawhin yma chuan a dan aiin a kalpui a ni mai a, tumah dem tur an awm lem lo a, a nih dan tur dik takin an kalpui a. A chhan chu ramhlunah an inpuiah kal mah se la, ramhlun atangin vui liamna pawh lo nei ta se la, veng chhung pem lehkha tih thleng khan a ngai ve a ni. Yma dan angah chuanin mahni veng chhunga mi ni lem lo, nihna, veng chhung nihna nei lem lo kha kan lo phum a, kan lo vui nih pawhin hemi veng chhung nihna nei pangngai kan tih nen khanin kan invui danah pawh khan a inang thei lo a ni, chu chu ka rawn sawi lawk a nih chu. Khatiang anga rawn tu lut a kha chu tuna mi ang tho tho hian kan dawng sawng ang tih lai kha kan sawi duh lai ber chu a ni. Thil a lo tihsual vang emaw An awmna venga an ensan vang emaw lampang kha i hei a tawpna a nia, kha lampang kha chu kan thu vak lo, kan vengah chuan kan ensan hran lo a, kan vengah pawh khan an ensan tih a hming chu a nia, an yma hruaitute pawh mi tha tak tak an nia, amaherawh chu eng emaw thu inhmu lo kal te a awm a ni maithei a, i kha lampanga kha chu nia han sawi thui vak pawh ngai lo a, keini ah chuanin. I mikhual chan an chang tawh a, i tin ni zanah te pawh i kan lo tlai var a member te chutiang chuan a tul tul kan tia khuar in lianpui loh kan han tih nasa erawh chu chutiang chuanin a mikhual lam deuh a phei chu veng tina kan tih dan chu a ni tlangpui ta mikhual kan indawnsawn dan a tam aw chu chu kan han tih na chan pawh. Ka pin zelah thil pawh a lo la awm zel thei a, ih khatiang kha yma chuanin thil phai rual reng reng hi kan ngaihtuah a nia, kan zawh dan tawk tur kan ngaihtuah vang zawk a nia, ih hetah amah a nih vang hrim hrim lam kha a ni lo tih kha kan sawi duh ber lai chu a ni. A dik khawp mai. Tichuan a hriatthiam thei mai em? Aw ni e, ih khami vel khan Nia hetianga media an darh takah hi chuanin sawi sawi tum loh pawh hi sawi chhuah ngei ngei ngai thil hi awm ve thin a. Chu hian thil hi a leng vak tawh thin sia mi tam tak hian thu nge tih kha hriat mai hi har hian ti thin a. Tunah pawh hei a yma an rawn Ziah danah te chuanin yma zia lo lutuk ti mai ang maw? I la inperh san lutuk ang khan tiang khan i thu kha rawn darh ta a. Ainawn veng yma lamina an ensawn an ensan avangin ramhlunin ensan an nih avang khan an lo khawih duh lova tih ang te pawh kha khuar inlenpui vel te pawh engmah an ti dawn lo, thlanmual thleng an kalpui tawp dawn tih te kha thu thang kha an ni a, ih khang zawng zawng te pawh kha lo chhiar mai tu tan thu dik han hre lo tan te chuan ih an uai an van ti mak ve tih kha mi mipui rilru i ti sawn thei maw khatiang te tla tak kha vang khan ania tunah pawh hian ka rawn biak chhan che a. A dik reng a tha kan lawm lutuk. Tuna a sawi kha dik khawp mai. Social media hi engati nge mawni Mizo chauh hi kan ni miah lo. Ram dangah pawh foreign ah pawh hian an ni tho a ni. Social media ni a nih tawh hi chuanin rin tlak hi a tam lo khawp mai a. Tin, sawi neuh neuh eng emaw Han a dik lo a han kual kawi tih vel kha tam lutuk a ni maw social media chuan khatiang kha a ni a. Tuna Pu Tanpuina sawi kha a dik chiah a, veng tin khaw tinah hianin kan kal dan phung hian mi bikah hi chuan a in an ka ring vek a. Tikhan kan duh tawk anga social media ah te pawh ni ta sela thil kan post a kan sawiin a lo chhiar leh chhawngtu tur te tana belhchian tlak leh belhchian dawl a ka post hram kha kan tum dawn ni tih kha ka rawn sawi leh lawk a nih chu. Khati zawng kha tun atana reaction kan nei leh theih ni leh phawt rawh se.